Awle thlirtute Isua Krista hmingin chibei kan buk leh vek a che u. Tunkar tan chuan vawiin hi video ka rawn upload hnuhnung ber a nih mai thei a. Tunkar chu pawn lamah rawngbawlna te ka lo neih nen ni dang angin ih a hun dik takah ka rawn ti thei lem lo va, amaherawhchu kar dangah leh hma kar ah te chuan Pathian zarah kan dam anga Lalpan chakna min peng a kan ti thei leh tura beisei ta ila. Awle vawinia kan zir tur chu subject thar a ni anga mi dam tak chuan ih kan hre tawh pawh a ni thei a, a tam zawk chuan kan la hre lo pawh a ni thei a. A hre tawh tan chuan a tul viau lo thei. Mahse a la hre lo tan leh a bik takin hei hi Tun harhna revival lo keng tura a bik taka rawngbawltutena kan hriat ngei ngei tur thil a ni a. A chhan chu he Leviathan-a hi kan zir anga eng huna thlarau nge a nih, tunge a nih tih kha kan zir dawn chu a ni. Tun tumah hian tunge a nih chauh kha kan zir dawn a, a hnathawh te kan zir dawn hman lo maw, a beih dan te kan zir hman dawn lo tun tumah chuan. Chuvangin kan theih ang tawpin Leviathana lo awm dan leh kalphung kan zir anga, video dangah te erawh chuan ih chumi kan zir tanga an hnathawh te leh an chet dan te leh beih dan te Pathian zara kan dam chuan kan ti chhunzawm leh tur a ngai ta ila a tha awm e. Tichuan vawiina kan zir lai tur hi hei hi thil inhnial Thil a nih avangin ka hmuh dan hi a dik ber hei lo re re chu dawt tih kha pakhat mah ka sawi lo maw marawh chu ka zir chiang a Bible nena inmil ber nia ka hriat chu ka kalpui dawn a, hemi hi ka fuh hmuh dan hi a fuh lo a nih pawhin Leviathan-a chu a awm hrim hrim a, a thlarau a awm hrim hrim tih kha chu chian tur a ni. Chu chu hmasa in kan sawi duh aw, a kar ah kan sawi hman tawh lo palh takin umm Leviathan a kan sawi dawn avangin ka rawn pen leh hlei ka rawn pen leh hlak ang a, a chhan chu ih thil thlarau khawvel kan zir dawn avangin fiah deuh hlek leh midang ina an rawn sawi pawh leh midang thu zirtir te kan ngaihthlak pawh kan buai lohna turin aw chuti chu chuna sawi se chuti chu a sawi se tih ang hunah pawh kan buai lohna turin tih kha Duham deuhin ka rawn sawi a nih chu. Awle, chuvangin Leviathan-a kan la zir lo. Leviathan-a kan zir dawn a, chutah chuan a a hmasa tur leh tur lo pawh ka hre lo, chhan chu kei pawh kan buatsaih dan hian a pakah deuh mai thei. Eng pawh ni se, Leviathan-a kan zir hmain boruaka boruaka thlarau sual a awm tih kha a ni ta a. Chu chu mi tih aw mi tih. Chu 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 khawi Bible nge an lak a kan tih chuan he Bible hi lak a ni a, he Bible hi. Chu chu Bible ah hian pahnih chi awm. Thli thli a thlarau sual kan tih ang aw thli a thlarau sual a ni lo pawh leh boruak a thlarau sual. Bible ah chumi hming ziahna chu hmun hnih a chiah awm. Hmun hnih a chiah awm a, a hming erawh chu hmun dangah pawh a awm a. Mahse, a hmun danga hming hi hei Chronicle bung 20 chang 60 ah te a hming hi chu Ziz a ti a ni. Zit a hi helai chuan Zit tih a ni ta a, hemi hming chauh hi nia. Mahse, hetah hian thli ramhuai tih a sawi na ni chuang lo va, a hming a khatah hian a awm tih kha ka sawi duh chu a ni a. Mahse, hemi hming chiah hi Psalm 50 leh Psalm 80 ah te hian hemi zit tih hi Mizo tawngah te, Sap tawngah te, khawi tawngah mah a awm lo. Mar chu tawng bul hep rai kan va an va kal chuan helaiah hian ka rawn chhiar dawn tang aw. Hei hi a pen hleh deuh na laiin ka thahnem ngaihthua min ngaihsak ta ula. Tlangtea sava zawng zawng te hi ka hre vek a, Ramzawla ransakawlh te pawh hi ka ta a ni tih tak hi Ramzawla ransakawlh te tih hi a hep rai tawngah chuan zit tih kha a ni ta a. Chu tak chu zit a chu eng nge kan tih chuan hemi Ramzawla ransakawlh te a tih hi zit tih a ni ta a, hep raiah chuan Chu chu thenkhat chuan boruak ramhuai emaw boruak lal emaw tiin an an dah ta a ni. Hei hmun hnih hian ang chiah. Chu chu hei Bible lehlin harsat zia. Keimah pawh hian lehlin dik lo tih ka sawi ka sawi a, chuvangin ka Bible lehlin hi a dik ber a sual awm miah lo tih vawikhat mah ka sawi lo a nia. Mahse Old King James erawh chu a sap a original erawh chu a sual lo. Mahse keimah lehlinah pawhin thil tam tak a fuh lo awm a chhan chu Old King James ka lehlin hian a tir ber ka tir chuan khawchhak mi ah chuan khawchhak mi ni si i Mizo tawng pawh a zi awm khawp mai min ti ve a ni. Marawh chu kan la fip tulh tulh a, a bu ang chi a sap ang chi se kan tir erawh chu a Mizo tawng a dik tawh loh tih luai luai kha a ni ta a chhan chu engmah maw sap tawng dik taka kan tih chuan. Thil kha i chhir a nuam ta lo a ni. Chungah chuan tam tak ka siam then a then ka chu ka siam lo te awm ta a. Entir nan, Aw ka Saul, Lalpa chu malsawmna tih te pawh kha i ka siam hmeih zingah te a tel ta a ni. Engpawh nise kan tih nawn leh hunah chuan Pathian zarah a famkim tur a tai ta. Engpawh nise khang kha kan sawi ta nuai a. Psalm 80 chang 30 ah pawh ramhnuai atanga sanghal chuan a rawn ti a rawn ti zu zi a, rama sakawlh te pawhin an rawn tlan thin tih taka hi rama sakawlh te tih leh hemi a chunga mi chiah hian ang a nia, a dik taka sawi chuan kei pawh ka tihsual mawi. Ram zawla ran sakawlh te pawh tih leh a hnuaia rama sakawlh te pawh tih hi a sap an ang chiah, chuvang te chuan hei pawh hi Duh thu sam lo. A dik takah chuan a chunga ka ziah ang khian ram zawla ran sakawlh te ka tih loh pawh leh rama ram sakawlh te tih a ka hman zawk zawk a nih chuan a pahnih hnih a nih nang tur a ni. A sap a inang chiah. Kha khan Bible lehlin har zia ka sawi ka sawi la dik lehlin dik a pawimawh zia leh a har chumi chuan eng nge sawi chu a sawi tum an ang chiah zit ve ve a ni. Mahse ka Mizo tawng lehlin ah pawhin en ta ila ram zawla ran sakawlh te tih leh rama ran sakawlh te tih chu a danna viau pawh thenkhat chuan kan hre lo maithei. Mahse khi ti ringawt chuan sap an ang chiah a Hebrai pawh zit sawina chiah chuvang chuan pakhat zawk zawk hi ka hmang anih chuan a pahnih ah hian in ang thlap tur a ni. Khan tiang khan Mizo Bible tuna kan hman mek tam tak hi in ang thlap si a chhan in ang ve tho si in ang miah lo. A tam lutuk kha Bible kan hriat fiah thei miah lo ka tih fo chin chu kha kha a ni. Chu chu lo ni ta chuvangin zit tih hi hemi hian a sawi chu zit a ni ta a, chu chu boruak ramhuai lal tihna a ni. Aw kha kha engpawh se a hming kha khati an dah an dah a, i engpawh ni se hian kei chuan ka pawm danah chuan Setana, Setana khan ka dah tawp mai aw ti khan mi in an lo sawi pawn ka pawm tho. Mahra chu khan tiang kan tih chuan hei a sap a awm lo a, Ul King James a awm lo a, a bu kha va kal va kal chuan thil zawng zawng kha a fuh chang a fuh chuang lo. Ok. Tikhan thli boruak lal kha ka sawi fiah tawh a ka dah aw Setana kei chuan ka dah mai. Tirhkoh pawl an kan buan te hi tisa leh thisen a mi ni se lo van hmun a awm thlarau sual a tih ah khan ramhuai leh Setana Setana a bulpui ber Setana kha thli boruak lal tih a mi in an sawi pawn Hallelujah ka ti ka pawm tho. Mahse khatia thlir a buai lutuk chuan kan buai mai mai ah ka dah a Bible ah kawh fak tur kha a sap ah te kan mai chuang lo nen aw. Ok kha kha ni rawh se thlir thlir boruak la lah khan pahnihna ah chuan tunah kan kal dawn ta. Jopa bung sawmli ah kan kal dawn ta a enteh nangmah ang bawka Behomit ka siam hi a ni ta a ni. Behomit Behomut kan tih ang chu maw Behomut hi a siam hi bawng anga hnim ring mi a ni a ngaiteh mah a chakna chu a kawngah a awm a A thlahrui chu a dul thuarah a awm a ni, a ni ta a. Hei hi Mohammed lem anga ngaih a ni ta a. Tuman kan hmuh loh vangin hei hi a ni ang tih pawh a sawi thei chuang loh. Mahse, kan mitthla theih nan heng tih ang deuh hian a ni tur a ngai phawt mai ang maw? Chu chu Behemoth kan tih Joba bu a awm kha a nia. Siam a ni em? Tu siam nge? Pathian siam a ni. Setana kan tih hemi boruak Boruak ramhuai lal hi Setana, amah Setana khan dah pawh a ni la, Setana pawh hi Pathian siam a ni. Ezekiel bung 28 chang 12, Nang cherub hriak tih siam a i awm ni khan a tih kha. Chuvangin Setana pawh a siam. Chu ang chiah chuan he Behemoth pawh hi Pathian siam a pian hmang chu en ang aw hetiang hian a ni. Ok kha Behemoth vawiina kan zir tur chu a ni lo. Tichuan vawiina kan zir tur kan lut chiah ta. Leviathan tih kan zir dawn ta a, Leviathan a tih hi Bible ah hian hmun li velah an ziak ta a, chu chu vawiina kan zir tur subject ber chu ni, tunge a nih tih kha kan zir dawn chu nia. Psalm number 44, 34 chang 14 chuan nang chuan Leviathan a lu te chu lu khi pakhat chauh a ni lo nia, lu te engzat nge kan hre lo, mahse chiang erawh chu pakhat chauh a ni lo tih chiang nakinah kan kal ang, lu khi Leviathan a lu te chu Leviathan a chu Lu a nei, pakhat ai tam. A them a them a, i tih keh sawm avangin, i tih keh sawm vek avangin a them te te in tihna kha a ni. Ani chu thlalera mi awmte hnenah chuan chaw turah i pe a, i pe a, a ni ta a ni. Hei, Leviathan-a chu lu tam tak a nei. Nakinah tih sawm vek a ni dawn. Mahse tunah chuan tih sawm a la ni lo. Aw, ka kha kan hria ang. Tichuan Isaiah bung 27 chang khatah chuan, Chumi ni chuan Lalpa chuan a khan daih hriam tha tak, lianpui rinawm tak chuan Leviathana rulpui chak tak leh Leviathana rulpui chawngkawlh ngut chu a hrem ang a, tuipuiah dragon awm chu a that bawk ang. Hei hi Mizo tawng, Mizo Bible tuna kan hman mek tam zawkin a kan hman a nia, keimah leh nen a ni aw. Chu chu keimah leh lin angah hian hemi hi Ur King James a sawi danah chuan tah hian a hmang ta a. Crooked serpent a ni ta a, Leviathan-a chu rulpui ang crooked a ni ta a. Engpawh an hre tiang a mizia chu nakinah kan zir dawn a nia. Awle, chu chu a nia, umm, tah khan eng nge vawiin kan zir tawh? Setana, hei hi Setana kan dah aw, zit tiin an dah a, engpawh ni se hei hi pawm ta ila, zit tih chuan hmu lo mah ila, marawh chu Setana thli boruak lal ah dah ta ila. Tichuan, chumi hnuah chuan Behemoth Pathian siam, he Setana pawh Pathian siam, Behemoth-a pawh Pathian siam, a lem chu ti ang deuh hi a ni. Tichuan, hei Leviathan-a pawh hi a ni ta a, Leviathan-a pawh hi tu siam nge? Kan en ang aw, Leviathan hi tu siam nge? Ah, ah, aw, Leviathan-a chu Psalm number pali Chang 27 ah, Sawtah sawn lungpuite a kal saw, sawtah sawn Leviathan a awm a, ani chu a chhunga inkhel tura i siam tawh a ni. Siam a ni em Leviathan-a pawh hei, Leviathan-a pawh hi heng tiang ang chiah chiah ni lovin heng tiang ang deuh ruang am hi a keng turah ngai ta ila, tuman kan hmuh loh avangin mithiam te pawhin a awm ang khan siam a, chu chu kan ringah khan ngai ta ila. Siam a ni Leviathan-a pawh. Le, khami chin-a kha enge ka sawi duh ber kan tih chuan, Setana siam a ni, Behemoth siam a ni, tichuan Leviathan a siam a ni. Tawh ka kha a ni ta a. Chutah chuan, umm, chutah chuan eng nge lo ni ta? Enoch-a lehkhabu bung 60 chang sarih atanga chang kua a ni ber ang chu. Bible-ah chuan chiang fak chuan i a sawi lo. Mahse, he Enoch-a bu ina a sawi chu, he Enoch-a bu hi Bible an ka pawm tihna a ni lo ni aw. Mahse, Enoch-a bu hi dawt hlawm tih kha an thei chung lo a, thu tak tam tak, thu dik tam tak a awm ta a. Chutah chuan Enoch-a bu-ah chuan engtin nge sawi kan tih chuan Leviathan-a chu tuia cheng tur a ni. Hei, Leviathan-a chu hei watery base a ni ta a, khuarkhurum mawng nei lo maw, a base chu khuarkhurum mawng nei lo, tuia cheng tur a siam a ni Leviathan-a khi. Tichuan, Behemoth-a chu eng nge kan tih chuan khawmuala cheng tur tihna a ni. Kan hrethiam em? Leviathan-a chu tui a cheng tur a siam a ni. Enoch-a'n Bible-in tuiah cheng tur a ti tih ka sawi lo aw, Bible-ah chuan ka hmu lo. A lo awm pawh a ni maithei, mahse ka hmu lo. Mahse, Thu rintlak ve tura ngaih Enoch-a lehkhabu-ah chuan a sawi a, Leviathan-a chu tuiah a cheng ang, Behemoth-a chu khawmualah a cheng ang a ti ta a. Chu chu kan hmu ta ngei mai a ni. Chutah chuan engvang nge mi tam takin thu pen hle, engvang nge Enoch-a hi Bible-ah a chuan loh kan ti thei a. Kei chuan zawt dawn ta ila, engvang nge chuang tura kan beisei tiin zawt ta ila, a fuh zawkin ka ring a. Pakhatnaah chuan Bible-a a chuan lohna chhan Enoch-a. Pakhatnaah chuan Enoch-a hian lehkha a ziak lo. Enoch-a hian lehkhabu ziak lo. Bible-a hming zawng zawng khi a hming chuang a chungah hming chuang khi Chronicle tih avang khian Chronicle pa khian a ziak tihna a ni lo. Maw? Lalte tih avang khian Lalte khian an ziak tihna a ni lo a. A vai khian then chu a ziaktu a ni hming Paul a nih chuan Korin aw Paul a ziak Luka a nih chuan Luka ziak kha tiang kha a awm mahse Bible kha khatia a vaia hmer theih a ni lo. Chuvang te chuan Enoch a tih avanga Enoch a ziak a ngaih tur kha a ni lo a, Bible a dah leh dah lo kha ka lo sawi lo aw pakhatna chuan kei chuan engvang nge Bible a kan dah chhan tur tiin ka leh zawt ang ka tihna chhan chu Enoch-a hian lehkhabu ziak lo pakhatna. Enoch-a hi zirni zawng zawng chuan inhriat ka ring. Enoch-a bu reng reng hi engtin nge an koh kan tih chuan pseudepigraphical an ti. Pseudo, pseudepigraphical, graphal. Chumi awmzia chu miin, miin, midang daihin Enoch-a hming invuahin lehkha a ziak tih hna a ni. Entir nan, entirna fiah theihna turin Seden Muanga a awm a, Seden Muanga hi a tak tak a ni nge ni lo ka hre lo a, ka sawi sual mai thei a. Mar chu Seden Muanga hi a awm tak tak pawh ni se, awm tak tak lo pawh ni se, Seden Muanga lehkha kan chhiar hi amah Seden Muanga ziak a ni chuang lo. Tu maw lem ziak thiam tuk takin Seden Muanga hming vuahin mi dangin a ziak chu taka chu Sudi Pikrafel an tih chu a ni. Pseudepigraphy te an tia maw khatiang khan chu chu a lo ni ta. Chuvang te chuan Enoch-a hian pakhatnaah chuan Bible-a a awm lohna chhan chu a ziak amahin a ziak lo. Duhin emaw Enoch-a hming inchhalin a ziak a ni a pakhatna. A pahnihnaah chuan Bible-a awmna chhan tur eng nge? Enoch-a hi Juda mi ni lo. Abra. Juda mi chu Abraham atang chauh an tan. Ani chu Jentail pa a ni tawh Enoch-a chu. Chuvangin lak chhoh rapture a nih kha. Chuvang te chuan a ni ta a. Mahse chumi avangin Bible a awm lo avangin a thu zawng zawng kha a dawt a tih theih chuang lo a. Historical bu, bu hman tlak angin thil tam tak kha a hman theihna lai a awm a ni. Khatang khan ka sawi chu kan fiah in ka ring. Anih chuan tuna kan sawi zin dangah chuan thli ah khian ramhuai a awm a, Setana a lal ber zawng in sawi ta la Setana a nia a, khawmual ah tun dang leh kei kan chenna khawmual rauh ah hian ramhuai a awm a, a hming chu a lal ber chu Behemoth kan tih kha a nia. Tichuan tui chhungah ramhuai kan tih ang chu a awm leh ta a, an hotu ber chu Leviathan a ni. Khan kan fiah thei em? Chuvang te chuan chu ho chu sual an nih hma khan Satan a tluk hma chuan Pathian siam vek a ni sual Satan nakinah ka hmelma tan kan siam ange tih kha Pathian ruang hman a ni lo va. Pathian chuan awmze nei takin a duang ta a khang zawng zawng a kha. Behemoth pawh ni se Zit pawh ni se a hming kha Zit Satan a tia kan hriat a kha Zit pawh ni se Behemoth pawh ni se Leviathan-a pawh ni se an thlahna ih zawng zawng te pawh kha ni se Pathian chuan ruang hman a nei vekin a siam a ni. Marawh chu Setana hel atang khan khang ho pawh khan an lo zui ta. Kan fiah tawh. Chumi Setana helna atang chiah chuan Genesis bung khat chang khatah a tirin Pathianin lei leh van a siam a, a ti ta a. Maw? Famkimin thil zawng zawng deuh thaw hi a siam a ni. Genesis bung khat chang khatah khian ni leh thla a siam vek tawh. Mahse Lucifer-a a hel atang chiah khan Pathianin Lucifer-a herna avanga Lucifer-a awp ram leh chenna ram a pek te kha a ti chhe ta a. Chu veleh chuan Genesis bung khat chang hnih, Tin, lei hi pian hmang awm lo leh ruak ngawt a lo ni ta a, keimah Ur King James leh a din. Tin, thim chu tui thuk tak hmai chungah chuan a awm ta a. Tin, tui hmai chungah te chuan Pathian Thlarau Thianghlim chu a che a tih kha a nia. Leviathan-a khaw khawi ang nge cheng kan tih kha tuiah Setana hel rual khan a tel ve em? Tel ve. Khawi ang nge chen? Tui. Chutah chuvang te chuan Genesis bung kha chang hniah khan thim chu tui thuk tak Tehum maw? Tehum tih a ni ta a, tui thuk tak. Tu chenna nge Leviathan-a? Genesis bung kha chang ni hi ni. Chuan chuan hei Hebrai tawng pawhin dip kan tih tui thuk tak kan tih khi tihum an ti a kan tih kha. Eng pawh ni se hei chu tun hma an ngaih dan maw tui hnuaia ih tui a chhan chu chumi tehum chuan eng nge kan tih chuan tui kha a sawina ringawt a ni lo a. Hnawk nuaih lei chu a chhia a, a ruak ngawt a, chaos hnawk nuaih tih kha a ni. Chuvangin Tehum kan tih chu tuipui sea chauh kha ni lovin buai nuaih awmze nei lo, kalphung nei lo tih kha a keng tel a ni. Chu chu Tehum tihna sawi chu a ni. Chutah chuan chuan Pathian Thlarau Thianghlim chu a che a tiin Ur King James chuan a letling ta a. Thenkhatah chuan Pathian Thlarau Thianghlim chuan a awp reng a, kan ti ang lo mi? Engvang nge awp reng? Engvang nge Pathian Thlarau Thianghlim chu che a che a che a? Tuiah khan tumaw cheng? Pathianina a siam la vai than a, a tir chuan tunah chuan tui a cheng rannung hmelhma a lo ni ta a ni. Chu chu tuiah khawiah maw cheng kha tuiah a cheng, chu tak chu Pathianin a chet loh chuan a che, Pathian a che. A awp bet, Bible thenkhat chuan a ti. Pathian a che, Thlarau Thianghlim kha a che. Awmzia chu he Beha, Leviathan-a kha che chang thei lo turin a awp bet, a thut bet, Pathian Thlarau Thianghlim kha a che a ni. Engvanga maw Pathianin eng lo awm rawh se a ti dawn lo mi chang thumnaah chuan chumi eng lo awm rawh se ti tui chu Awmze nei loa tibuai vek tu chu Pathian thinurna vang chuan a lo awm ta a. Chutah chuan Leviathan-ah a cheng bawk si a, ani kha che thei lo turin Thlarau Thianghlim kha a che a. Chu velah chuan Pathianin Genesis bung khat chang thumah chuan eng lo awm rawh se, thim lo awm rawh se, khawmual lo awm rawh se a ti apianga tibuai thei lo tura Leviathan-a tuipui chhunga awm Leviathan-a kha hrek bet a ni tih kha a ni. Kan fiah thei tho ti khan ka sawi hnawk lo tura ka beisai aw. Ka lo sawi hnawk a nih pawn min hrethiam ula ngaihthlak kha a zin mai ru aw. Pathian Thlarau thil emaw pui ang chauh chhan chu he thil Leviathan-a vawiina kan zir hi tun hun atan hian thil pawimawh a ni. A chhan chu hei hi sanghnih sawmpakua ka hre tawh ka hre tawh ka ti chu a Leviathan-a thlarau hi mahse thuk taka zirna ka nei lo. Tun hnaiah mi in min khami chanchin mi rawn zawh takah chuan ih. Pawimawh lutuk chu ka ti lo mar chu zir ka zir chian deuh ta mahse zirna tur lehkhabu tha leh thil kha a lo tam lo khawp mai a. Chutah chuan tawngtai zel tawngtai zel chhung ka ti ta a, tun hnai lawkah Pathian Thlarau Thianghlimin tul a ti anih ka ring a, keimah han nasa tak maiin thu sawi a, chu chu ka han bih chian tang khan he Leviathan a vawiin kan zir hi hun hnuhnung thlarau bik takin a ni ta. Kan sawi zawk chu Setana khan a vai khan Setana an in ang vek maw? Hmar chu a inlar dan leh an hnathawh kha a ni ber mai aw. Chu chu a ni ta a, Setana kha a vai khan a ni vek, a tha pakhat mah a awm chuang lo. Hmar chu Leviathan a nih kha a chhan chu tunge a nih tih i hriat atang khan hun hnuhnung nen an kungkaihna kan hriat atan ka duh vangin vawinia tunge a nih tih kha kan zirna chhan chu a ni. Chu chu a lo ni ta a, Leviathan chu siam a ni kan tih kha. Chutah chuan. Chutah chuan Leviathana chu chutianga a hel tak si ah chuan a lawm i, khawi cheng tur nge kan tih kha tui, sea, tuipui a ni, tuifinriat a ni lo aw, tuifinriat leh tuipui kan Bible hian a thian hrang lo a Mizo Bible hian. Ocean chu tuifinriat a nia, sea a tih chu tuipui a ni, JF dictionary dai dai lo JF dai lo danin. Chuvangin sea kan tih pawh tuifinriat ka tih kha chuan tuifinriat chu a ni lo, tuifinriat leh tuipui in ang lo maw chu chu a ni ta a. Chuvangin he Leviathana hi Tuipui, tuipui a ni, tuifinriat ni loin tuipui. Chutah chuan an lo ni ta a, chu Genesis bung khatah khan emaw lei kha khawvel kha van hnihna thleng khanin tui khan a khat vek a ni. Boruak mihring chenna tur reng reng kha awm lo, khat vek kha a ni ta a. Chutah chuan tunge cheng kha Helta, Lucifer-a hruihhruai Leviathan-a kha chutah chuan a che chang ta a ni. A che chang ta a, a che chang ta a. Chutah takah chuan Pathianin eng nge tih tak ka tih chuan ti hian kan i dawn ta a ni. Tin, Pathianin tui laiah te chuan boruak zau tak awm sela, tin, chu chuan tuite atangin tuite chu then rawh se, a ti a. Engpawh ni se, hun ka la tam lutuk palh ang aw, hei hi inchhiar ngaih lo hre mai ang. Chu chuan a sawi chu tui kha, hei hi van thumna a ni ta a, a hnuai zawng hi van khatna leh van hnihna a ni ta a. Tui a khat vek a kha, chutah chuan tunge awm kha Leviathan kha awm a ni. Chutah takah chuan enge kan tih chuan, chutah tak chuan enge awm kan tih chuan tui kha a then ta a, a chungah tui a awm a, a hnuaiah tui a awm ta a, tuna kan chenna khawvel kan tih mek hi tuna mi khan a awm ta. Chuvang tak chuan Leviathan hi khawiah nge tunah la awm tih chuan tunah pawh tuiah a awm ta a. A chenna kha tui kha a ni. Tunah pawh tui a awm ngai. Mahse, tuiah a ni siin khuar khurum mawng nei lo a awm a ni tunah chuan. A chenna chu tui. Tunah tak chuan khawiah maw a awm khuar khurum mawng nei lo ah. Aw kha kha kan hriat a ngai ta a. Tikhan ka sawi kha kan hrethiam chuvangin van thumna leh aw van thumna leh hemi karah hian tuipui a awm ta a. Umm chutah chuan chutah chuan thenkhatin tunah hian a awm an tia Leviathan a, thenkhat chuan ni lo lei hnuai zawk an tia ka sawi tawh ang khan inhnial thei a ni. Tumah in za a za kan hre dik lo mai thei a ni lo pawh leh keimah hriat hi a dik loh vang pawh a ni mai thei. Mar chu chiang lo chu Leviathan chu tuiah tuipuiah cheng a ni. Tuipui kha pahnih awm a, thenkhat chuan tah hian an ti a, tuipui kha engti zawng takin nge a awm dan tur kan hre lo maw? Tah hian awm a nih pawhin thil ni thei, a hnuaiah awm a nih pawhin thil ni thei, tuipui kha ti tlat a Bible in chu chu a kalphung chu a ni. Umm. Mar chu chiang erawh chu Bible chuan ti hian a sawi ta a, thupuan bung 12 chang sarihah khan a sawi chu enge? Boruak khan tumaw awm kha Setana awm tawh rawh, Setana leh a hruihhruai ramhnuai awm ta a. Leviathana chu khawiah maw tuiah awm, khawi tuiah pawh ni se. Tichuan chu mai pawh ni lovin Behumut kan tih chu khawiah maw khawmual a awm. A ni ta a, Leviathana hi Bible ah chuan Job-a bung 40 pakhat an detail in a sawi a. Leviathana hi zir chian hle ngai a ni. A chhan chu a thi Bible ah a thih lai vawi khat mah la ziah a ni lo. A la thi lo, a la nung reng. Chu chu ni ta a, Setana pawh, Setana hi a original hmel dik tak chu, Setana original hmel dik tak kha chu Vantirhkoh tia khan ka zir, kan zir tawh a, a hmai lam hmasa ber hi, a main face kan tih chu a hmai bul ber hi bawng a ni. Tichuan mihring hmel sakei bak nei, muvan lai, khami hmel pali a nei. Mahse, Setana hi chung tiangin kan hmu ngai lo. Rul kan ti leh daih si a a dik tho em? Khan tiang deuh chiah khan tuna Leviathan kan tih pawh kha awle ang deuh si kha a ni a. Mahse, awle ang deuh si kha a ni a. A original siam dan tak chu. Mahse, Bible hmun hrang hranga en chuan chung tih ang chuan a ni leh lawi bawk si lo nakinah chungte chu kan kal dawn nia. Awle khami chin kha kan hre tura kan dah. Chuvang te chuan tui a awm kha eng thlarau maw Leviathan. Chuvang tak chuan alawm khawvel hi za a sawmsarih hi tui tih a ni. Khawvel pumpui za a sawmsarih hi tui a nih chuan tu chenna nge tui chu? A vai khan ramhuai vek kan tih a, khawsatna pawh ramhuai, Behemoth pawh ramhuai, a vai khan ramhuai vek a ni. Engmah an ang vek tih pawh a sawi theih. Mahse chumi rualin zir kan nih avangin han thlir hrang leh deuh ta ila, Leviathan kha tui a cheng a ni. A chenna kha khawvel leilung za a sawmsarih kha leh tui a nih chu. Mihring, vawiinah mihring hi kan taksa hi za a sawmsarih hi tui a ni. A nih chuan Leviathan a chet theihna a ni tihna a nih chu kan hrethiam ber aw. Chuan za a 30 leilung chu tu chet theihna nge? Behumut a niam, Behumut chu khawmual a cheng tur kan tih kha. Vanah chuan tunge cheng tur ka ti kha Setana. Tuiah chuan Leviathana, khawmualah chuan Behemoth, nang leh kei tui Leviathana chenna, taksa Behemoth-a chet theihna, thli kan mamawh lo mi Setana. Beih theihna hmun kha ka sawi no, khami vang kha min bei ngei ngei tihna lovin kha kha ka sawi ni. Chuvang te chuan Isua khawvela lo kal pawh khan Galilea khan enge tih kha khawiah nge harsatna tawh kha thlipui leh ruahpui tui a ni lo mi, Galilea dil a ni lo mi? Isua'n engtin nge tih kha kha le Vaithana kha Isua'n a hau reh a dik em? Isua'n a that lo a nia a hau reh chauh a ni. Chuvangin pawhin le Vaithana hi la thi lo, Bible a thihna pakhat mah a awm lo. Hneh theih pawh ni bawk lo, mihring hneh theih a ni lo tih kha kha kan la zir lo maw? Mahse tunge ni tih chauh kha vawiinah khan kan zir dawn a. A chhan chu a zau em avangin kan zir pawrh nuai kha ka duh lo, tlemin fiah deuh kha ka duh. Awle, chu chu a lo ni ta a, hei thupuan bung 12 kan zir ta a ni, thupuan bung 12 kan zir ta a. Chuvang te chuan thupuan bung 12 kan zir ta a, thupuan bung 12 ah chuan tin vanah chuan indawkna a lo awm ta a, Michael-a leh amah vantirhkoh te chuan Dragon dodal zawng chuan an bei ta a, tin Dragon leh amah vantirhkoh te pawh chuan an bei ve ta a, tin an hneh ta lo va, vanah an hmun pawh hmuh a ni bawk hek lo a ni ta a ni. He hi Bible chhiar ta ila, he van indona hi van thumna a ni tawh lo, van hnihna a ni tawh lo, van khatna a ni hi maw? Tuna van khatna khi a ni ta, Setana awmna leh ramhuaite awmna a ni ta, an do ta a. He indona hi thupuan bung 12 ni chuan he kum sarih harsatna chhunga a lai tak vel hi ni maw? Kum thum leh chanve helai vek leh thleng a ni ta ai hi. Setana leh vantirhkohte kha leiah peihthlak an ni hemi thuah hian. Tuna thupuan hian a context en ta ila dragon a ni ta a Satan boruak lal kha an bei ni. Chutah chuan hei hmun an nei vanah an hmun pawh hmuh a ni tawh lo an tih chu chung ho zawng zawng chu leiah peihthlak an ni tawh. Kum thum leh chanve lai takah hian aw tumawi tah hian van boruak lal kha Satan leh a hruihhruai te kha chu chu a lo ni ta a anih chuan Nachinah khan kan sawi tawh a, Leviathan-a kha lu engzah nge a neih? Lu pakhat chauh ni lo, lu te a nih avangin a lawm i? Rawn ti leh lawk ang aw. Lu te a nih avangin hei Psalm-ah hian lu hi pakhat chauh a ni lo. A nih chuan Leviathan-a hi tunge a ni ang? Ka sawi tawh kha a ni ngei ngei. Hei hi chiah chiah ka ti ngam lo, mara chu ka zirna atangin awm ang ka ti. Zirtirna hei hi midangin indawng teuh tawh nge ka hre lo a. Mahse hei hi zir a hlawh viau lo a ni. Marawh chu a tul tih kha keimah chuan a thar. Le, Leviathan-a hi tunge niang? Thupuan bung 13, 12 vanah an do kum thum leh chanve lai tak tihna a nih chu. Setana peih tlak chiah a ni. Chutah chuan thupuan bung 13 kan nih chu helai vel tho hi tihna a nih chu, kum thum leh chanve lai vel tho kha. Tin, tuipui tiau pho chungah chuan ka ding ta a. Tuipui tih chu enge kha? Tu che, tu chena nge? Leviathan-a chenna a dik em? Tin, ransa ki sawmte leh lu sarih te nei tuipui atanga lo chhuak ka hmu ta a. Tunge niang? Antichrist kan tih a kha, a ram maw, a ram a hmanrua tur, a ram sawm kha nia aw sawi hi tun hi. Mahse kha kha kan hriat tur chu ram sawm a sawi pawhin Antichrist kha kan buah theih a chhan chu a hmanrua tur an ni. A ni ta a, lu engzah nge nei kha lu sarih. Chuvang hi Leviathan-a kan tih kha eng nge ni ni ta? Tuipui a cheng bawk si chu Antichrist kan tih khan ta chiah a ni. Kan hre tih em? Antichrist a nih chuan tun hi eng nge kan buaipui tur ber? Hun nunung a nih tawh avangin Antichrist hi nasa takin a cheng a ni. A thlarau ah kha a Antichrist chu chu sawi tawh ang khan a Antichrist a taka chu tunah hrih chuan khuarkhurum mawng nei lo a awm. Aw, nakinah khan chhiar zel aw. Tin, ama ki te chungah chuan la lukhum sawmte leh a lu te chungah chuan Aw, tawng bawlhhlawh hming a nei bawk a, thupuan zir lai khan hei ka sawi tawh aw. Tin, ka hmuh ransa chu ki te lamah an pui a nia, tin ama ke te chu savum ke te ang a nia, tin ama ke chu maw Dragon chuan ama thil tih theihna leh amah thutthleng leh thuneihna ropui tak chu amah a pe ta a. Dragon a tih chu tu maw? Dragon ka tih chu Setana kha. Engvangah nge tah hian peihthlak a ni Setana kha? Chu veleh Antichrist kan tih a thlarau khuarkhur mawng nei lo awm a chu! Hemi kum thum leh chanve ah hian amah Antichrist a kha nia, a thlarau a, Leviathan a kha a rawn lei hnuai atangin a rawn chhuak ang a, chu veleh lei a peih tlak dragon khan amah chu thil tih theih nasa tak a pe dawn a ni, kha Leviathan a kha. Chu Leviathan a chu helaia mihring Antichrist thlarau neitu kha mi kha a peng a, chu pa hmang chuan khawvelah a nasa dawn a ni. Umm, chhiar ang aw, chu chu a lo ni ta a, tin chu chu thihna thlenga tihhliam angin ama lute zinga pakhat chu ka hmu a, tin ama hliam thihna thil te chu tihdam a ni ta a, aw. Tin, chu ramsa chu khawvel zawng zawng chuan mak an ti a, tin ramsa hnenah thil tihtheihna petu dragon chu anni chuan chibai an buk a. Tin, anni chuan ransa chu chibai an buk ta a. Ransa lama an pui hi tunge ni? Tunge amah nen indona siam tura ti thei ni? tiin. Tin, ropui nasa tak thilte leh tawng bawlhhlawh te thusawina ka ama hnenah pek chu a awm ta a. Tin, thla 42 thla 42 chhung ti zawm zel turin ama hnenah thil tih theihna pek a ni. Thla engzah maw? Thla 42 a nih chuan kum thum leh a chanve tihna a ni. Thla khatah ni 30 a awm, a ni zawngin ni sangkhat zaruk, ni sangkhat zahnih sawmruk nge, ni sangkhat zaruk 20 nge aniang khatih khan maw ka hriat sual loh chuan. Awle, khatah khan kan chiang turin kan dah a, tah hian a sawi chu, tah hian Antichrist khan peih thlang a, tah hian Antichrist kha a lo kal dawn a ni. A thlarau nen amah Antichrist ni lovin, a Antichrist chu kuarkhur mawng nei lo awm. A hmanrua a thlarau in a hman, Setana leh Setana awm a, Setana hi ramhuai ni awm ni chuang lo ang lo mi? Setana awm a, Setana hruihruai chu ramhuai ni kha ti ang zeuh khan Antichrist a awm a, kuarkhur a awm. Setana chu tunah van a awm, leiah pawh nge kan hmuh kha ramhuai a dik em? Chu chu ramhuai thlarau, Setana thlarau pawh kan ni thei kha ramhuai kha, mahse Setana a ni lo. Mahse, Setana nena inkungkaih. Ka tih chiah khan a Antichrist chu leilungah kawrkawr mawng nei lo awm. Mahse, a thlarau ah khan tunah awm tawh. Nakinah Bible kan chhiar ang. Khawvel a awm tawh, tunah hian a awm mek. Chuvang chuan fimkhur a ngai, hemi kan zir a ngai ka tih te chhan chu. Chu chu hemi mihringah hian a lo awm ang a. Al-Mahdi, Muslim, Al-Mahdi, Thual Imam, mi tam takin an rin chu tuna i Saudi Arabia an lal khi, lukhum sen maw tial khum khi, kepa khi rin a ni. Engpawh nise, chu chu a ni. Mahse, Antichrist. A ni kan tih pawhin kan hrethiam ang a, a ni lo kan tih pawhin kan hrethiam ang. Antichrist dik tak a thlarau chu khawrkhur mawng nei lo awm. Mahse a hmanrua mihringa chu Antichrist kan tih pawhin Al-Mahdi thual Ahmadi thual Imam tuna Saudi Arabia lal khi chu a thlarau a ni. A awm ang a, chu chuan kum thum leh chanve kha a awp ang a, chutah chuan thu thuthlung kha Juda ho nen a siam kha bawhchhiat dawn avangin a hliam ang nge thi ang nge chu velah chuan helaia thlarau kha a rawn chhuak ang. Antichrist thlarau a, Leviathan a kha a rawn chhuak ang a, ama taksa chhungah khan a lut ang nge? Chuan Dragon an paih thlak ah khan chu Leviathan a chu thil tih theih nasa tak kha pe dawn a ni. A chhan chu engmah maw? Kum thum leh chanve chauh a nei a, khami chhung kha tam thei ang ber a mi a bum a, mi in Messiah emaw Pathian emaw an tih tur khan tah hian an che chang dawn a ni. Kan hrethiam tur aw. Chuvang te chuan Leviathan a kha hun nunung thlarau a ni tih kha ka sawi duh uar chu a ni. Le chutah chuan a ni ta a, umm. Leh thupuan bung 70 kan thleng leh ta, thupuan bung 70. Nangin i hmuh ransa kha a awm ta a, a ta ni. Antichrist a kha, a Leviathan a kha a awm ta a, tun hma chuan a awm. Thuthlung hluiah pawh a awm, thuthlung tharah pawh a awm. Tu chhungah nge luh kha? Juda Isriot-a chhungah khan Leviathan a kha a lut. Tichuan, Isua a phat a, amah an khaihlum rang chiah khan kha Leviathana kha khuarkhurum mawng nei lo boral fapa maw a tih kha awm ta a, vawiini thleng a lo awm a ni. Chuvang chuan a awm ta a, tin a awm lo va, tunah chuan a awm lo. Khawi ang a awm kha khuarkhurum mawng nei lo a awm, a awm lo rualin a enge awm? A thlarau a awm. Setana chu van a awm, mahse lei ang e awm kha a thlarau, tunge thlarau chu? Ramhuai. Setana thlarau te pawh kan ti thei ang chu maw khan tiang deuh khan a ni. Kan hrethiam tur a kan dah aw. Tin, khuarkhurum mawng nei lo atangin a lo awm, a lo lawn ang a. Ka sawi kha dik em? Ransa, Antichrist a kha a awm ta a, hmanah a awm. Tin, a awm lo va. Baptistu Johana hi a ziah hun lai chuan Lucifer kha ih Juda Isariot kha thi daih tawh ni lawm i? AD zakua AD sawmkua za vel bawr a ziah a ni ta he thu pawh a ni. A ziah lai chuan a awm tawh lo Antichrist kha. Mahse nakinah chuan khuarkhur mawng nei lo tangin a lo chhuak leh ang tu maw Leviathan-a Antichrist kan tih kan hriat a kha. Ka sawi hi kan fiah ka beisei. A pawimawh ka ti si a. Tin, boralna chhungah a kal ang a, tin leilung chengte anni chuan mak an ti ang. Leilung tanna atangin nunna lehkhabu a an hmingte chu ziah an nih kha. Ransa awm ta a, tin awm ta lo a, tin chuti chung pawha awm meka anni chuan an hmuh lai chuan a ni ta a ni. Kan sawi duh pawh ni chu ransa Antichrist kha awm a, awm tawh lo a, nakinah chuan khurakhurum mawng nei lo tangin lo chhuak dawn a ni. Engtik hunah maw bik takin kum thum la chan ve hemi tah chiah hian lo chhuak dawn a ni. Le. Chuta tang chuan Setana zip boruak thlarau, Leviathana tui thlarau chuvang che chuan news te ka lo hmu thin. Mizoram chumi luiah chuan chumi luiah chuan mi an thi leh ta kan hre ngai em? Eng thlarau nge niang? Leviathan thlarau chumi dil chumi dil ah chuan mi an thi leh ta lui khan mi ei te kan ti thin kha kan hriam tuiin mi ei te kan tih thin kha kan hriam eng nge a chhungah awm Leviathan thlarau a Leviathan a ni lo ni aw a Leviathan chu ka sawi tawh kha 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 a lo ni ta a tikhan kan man fiah ka ring a ni. Chu chu a lo ni a, thupuan bung 13 ah chuan chang 11 ah tin leilung atanga ramsa dang lo kal chho mek a en ta a, tin beram no angin ani chuan khawi atang nge he ramsa hi lo kal ve thung, ramsa dang lo kal khawi atanga lo kal kha leilung atangin khawmual atangin a nih chu, khawmual ah kha tunge awm ka tih kha re re rebohut re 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 rebebmut maw kha hming kan thei ang dawn chu ah. Behemoth maw? Behemoth a awm a ni. Lei, Behemoth kha tu maw? Lei atanga lo kal a ni. Lei atanga lo kal chu tunge? Zawlnei der. Zawlnei, zawlnei der kha Juda mi a ni dawn a ni. Chu chu khawiah engtik hun a lo kal tur nge? Kum sarih harsatna chhungah, hemi chhungah vek hian aw tuna kan sawi hi, hemi chhunga lo kal tur a ni. Le. Tin, aw, tin, leilung atanga ransa dang lo kal chho mek ka en ta a, tin, beram no angin ani chuan ki pahnih a nei a, tin, dragon angin ani chu a tawng bawk a. Setana khan Leviathan-a kha thil tih theih nasa tak a peng a, a chhan chu kum thum la chan ve chauh hun a neih tawh avangin chu Leviathan-a Antichrist chuan a zawl nei ber amah faktu, amah advertise tu, tunlai pawh helai pawh kohhran ih rawngbawltu pawh kan tam hi. Min chawi mawi thei tura kan ngaih chu kan vawrh lar thleng lo ami? Hang zawng zawng kha heng ho hi a ni. Chuvang te chuan amah vawrh lar theitu Antichrist chibei buk tura vawrh lai thartu Juda mi ni tura ngaih zawl nei ber kha thil tih theihna a pe chhawng ve leh dawn a ni. Leviathan-a khan ti zawng aw Leviathan-a kan nih chuan Antichrist khan a hmanrua chu mihring kha a ni dawn. Khelaia Saudi Arabia lal khi. Maw? Ani kha a thiang a, kum thum leh chanve lai velah khan a nung leng a, chutah chuan lei atangin Leviathan-a thlarau, Antichrist kha a taksa a chhungah a lut tawng a, Setana kha a chung atanga paih thlak a ni bawk a, thil tih theihna a peng a, chu Setana thil tih theihna leh ama thil tih theihna inbelh hnu chuan zawlnei der kha, Behemoth-a kha Nasa takin a pe bawk a, ani khan a vawrh lar anga amah anga AI nena siam Antichrist lima kha be tur a ni teng a, chumi tur chuan zaruk sawmruk a ngai teng a, chu chu hemi hun lai a ni. Le chu chu a lo ni ta a, chuvangin tuna kan sawi tak zawng zawng hian kha zip boruak lal Setana, Behemoth khawmual lal Zawlnei Der kan tih kum thum leh chanve a Juda pa nih tura ngaih lo chhuak tur. Tichuan Leviathan-a tui a cheng kan ti ta a, chu chu etu maw a Antichrist a thlarau a kha, amah thlarau dik tak, amah mimal a kha a ni. Tichuan chung chu pathum an ni ta a dik em? Engvang nge chung tianga pathum an nih? Khang ho zawng zawng kha a tir chuan Pathian bul hnaia awm vek an ni. Pathian hi enge ni tih hrechiang an ni khang ho kha. Chuvang te chuan pyramid te tih te chu hang ho atanga lo irh chhuak vek kha a chhan chu vana pyramid anga Pathian tlang kha a awm tlat a. Khawvel pawh pyramid ang ka ti zirlai ka ti tawh kha. Chung tih te chuan Pathian hi enge ni tih an hre ta a, ringtu tam tak chu Setana ai pawh hian kan nikhua lo zawk a ang. Setana chuan Pathian hi Trinity tih hre lutuk a lem a chang ta a maw? Chuvang chuan Pathian hi Trinity a ni tih khawi Bible a ngei hmuh? A Trinity tih kha an ziak miah lo. Thenkhat chu a inziak mah kan ring lo nia, a inziak loh phei chu sawi fiah tur a awm lo. Chuvang te chuanin khan tiang a ziak pawh ring lo tan chuan vawiina kan sawi tur hi a tel lo, in kal pel thei. Le vanah chhinchhiahna kengtu pathum an awm avangin vanah chhinchhiahna kengtu pathum an awm tu te nge? Pa Pahnihna chuan enge? Thu, thu chu tunge? Isua Krista tikem Thlarau Thianghlim tin heng pathum te chu pakhat an ni a tih hi ka ziah a ni mai hi. Bible a ni, Bible ring ta chuan hei hi engtinge tunlai hriatthiam tura hming hian an ko Trinity an ti. I duh leh i duh leh i duh duhin i ko thei. Mi in an hriatthiam theih dan tur a nih chuan a hming a kha pawimawh lo. I sawi tum a kha mi hriatthiam dan tura a nih chuan a tawk. Chu chu vawinia chu mi thiamna chuan mi ina kan hriat theih thiam theih dan tur a inti a, hemi pathum pakhat sia kha Trinity te chu zawng Bible a awm lo te tukhum pawng kha awmzia awm lo, kan ring lo chuan ring lo tih mai tur. Duh apiang Bible a awm lo pawh pawi lo te pawm duh lo chin chu Bible awm lo ti tlat kha tiang kha mihringah khan awm thei. Awle, chu chu a lo ni ta a, Pa, Thu, Thlarau Thianghlim, thum kawp Pathiana kha hrechiangtu an ni ta a, chu ho chuan a lem an chang ve ta a. Setana pa dinhmunah Antichrist Leviathan-a tichuan zawlnei dar thlarau thianghlim kan hre maw? Khatia khan an kal kawt a, a chhan chu lem an chang a ni, a tak a awm avang khan. Le chu chu a lo ni ta a, chutah chuan Leviathan-a chu tunah khan a thlarau awm tawh ka tih kha. Lei hnuaiah khuarkhurum mawng nei lo awm ka tih kha a Leviathan-a kha. A la nung. Joba bung 41 kha chhiar rawh. Detail in mihring chanchin aiin Leviathan-a chanchin hi Pathian in detail in a ziak. Chumi awmzia chu a pawimawh a ni tih kha hriat a reng. Bung 34 thleng ka sorry Joba bung 41 chang 34 ka hriat sual loh chuan thleng khan Leviathan-a chanchin hi detail in a ziak a ni. Mihring khan tiang chanchin a ziak ngai lo. Mihring meuh pawh khan tiang khawpa chiangin Leviathan-a tlukin a ziak loh a chhan chu a pawimawh tih kha chiang ta a ni. Mihringin kan hneh lo a ti. Kha kha chu i pattu maw kan zir leh hunah vawiin chu amah chauh kha kan zir maw a mizia kan la zir lo tah khan a mizia pawh tam tak a awm. Chu chu vawiinah chuan chu chu kan zir tur a ni lo. Awle, Johana lehkha tawn pakhatna bungli chang thumah chuan Isua Krista chu tisa ah kal tir a ni tih puang lotu thlarau tinreng chu Pathian atangin a ni lo va, hei hi chu Krista dodaltu thlarau an ni a ni ta a ni. Vawiin hian Antichrist thlarau hi USA hian tam lutuk biak in te an hal, nakinah pawh an la hal dawn. USA awm US a awm ringtute kha Antichrist kha an tam a ni lehzualin a, hmun dangah pawh awm lo ni loin an tam lehzual a ni. News tam tak chhiar tur a awm. New York hi maw Syria law awmna tur a ni an tih kha. Thlarau mit nei chuan hriat a ngai ta. USA ram a bik takin engmang maw? Kristian ram a nih avangin Krista dodaltuina a beih nasat ber turte zinga mi a ni. Chu chu a ni a chu Krista dodaltu thlarau a ni chu lo kal tur a ni tih a lo kal tur a ni maw? Nangni chu in ngaithla tawh. Tin, tunah ngei a ni chu khawvelah awm reng tawh. Krista dodaltu thlarau a hi tunah khawvel a awm tawh, tunah hian awm mek, mahse khami kha Antichrist tihna a ni lo, kan hre em Antichrist ka sawi tawh kha, Leviathan a khuarkhur mawng nei lo awm tunah mek chuan, mahse a thlarau a kha khawvelah tam ta lutuk a nih chu. Chuvang te chuan hun hnuhnung a rawngbawltu ten kha kha kan hriat chian a ngai khawp mai, a chhan chu i beih tam dawn eng nge mi zian nakinah kan zir anga rawngbawlna kal i nem, chhungkua nupui fanau pasal nei i nem, engtinge hnathawh, eng nge a mizia kha kha a lo la kal tur a ni. Vawinia chuan tunge a ni tih kha hre phawt ang aw. Chu chu a nia, chuvang te chuan engtik hunah nge Pathianin a tih chibit dawn? Antichrist kha kan tih chuan thupuan bung 14 nia, thupuan bung 14 chu a zir chiang tan chuan kan hre anga Isua second coming a ni tih kha kan hre ta a ni. Leh thupuan bung 14 chang 20 chuan tin ramsa chu man a ni ta a, tunge a sawi duh chu Antichrist kha man a ni ta a, Leviathan kha man a ni ta a, tin ama hmaa thil mak thawktu zawlnei dik lo nen, tunah nge zawlnei der tia kan hriat false prophet nen khan Man a ni. Engvang maw? Isua second coming. Mihringin kan hneh lo. Tuman kan hneh dawn lo he khawvelah hian. Isua chauhin a hneh. Chuvangin Isuain Galili dilah tuipui thli a hneh khan thli te u lo reh ru tih a hau lo mi? Isua chauhin a hneh. Tuma hneh thei a ni lo tih Bible in keimah sawi a ni lo. Bible in Joba bung 41 kha chhiar lah a lo awm mai ang. Ransa chhinchhiahna dang dawk dawk tawhtu a ni chuan a bum tak anmahni leh ama lim chibei buktu anmahni nen Isua second coming a lo kal chiah chuan he. Heng ho hi man tur a ni. Antichrist, zawlnei der leh anmahni chibai buktu leh zaruk 66 chhutute kha man an ni. Chuan engtinge ti kha card nena kanna meidil chhungah an pahnih chuan a nung chunga paih luh an ni ta. Meidil ah hian tumah kan tla lo tih te kha chu dawn vek a lo ni. Nung a paih hman a awm na ang meidil a awm loh chu meidil a tlak te loh loh tawh chuan tiraw nung a paih an nih hi engvang maw tuar tur an ni. Chutiang pawhin ring lo tute pawh le tah hianin Leviathan-a chu tihhlum a ni kan ti dawn nge? Leviathan-a second coming, Isua second coming ah chiah khan Leviathan-a zawlnei der kha hrem hmun ni lovin chatuan meidil ah paih a ni. A chhan chu engvang maw? Kum sang lal ram Leviathan-a chu tui a cheng a nia, tui mai ni lovin buaina siamtu a ni. Chuvang chu buaina siamtu chu Isua Hetah hian a lo kal chiah khan meidil an peih chuan buaina awm tawh lo kum sang Lalram kha din a lo ni chiah dawn ta a ni. An hrethiam tur aw khatah khan a ni. Le ah chuvang tak chuan Thupuan bung 21 kan thleng ta a, Thupuan bung 21 kan thleng hmain 20 chhiar lawk ang. Tin, anmahni bumtu Diabola chu meidil leh ka dil chhungah paih luh a ni ta a, chutah chuan ransa leh zawlnei dik lo an awmna a ni. Diabola Setana tak hi chu thli thli ramhuai lal ber erawh hi chu i tui ramhuai lal ber leh khawmual ramhuai lal ber an tla hmasa anga kum sangkhat advance in an lo la nung dawn a ni. Chu thihna a nih loh zia chu tuan hrem hmun hi an lo la nung a nia. Chutah chiah chuan Diabola khan peih ve anga e khai kum sangkhat hnuai lo kal emaw an ti dawn a ni. Tin, chatuan chatuan atan chhun leh zanin ngaihsak an niang. Mithi hi ngaihsak an ngai em? Ngai lo chuvangin chatuanin kan thi dawn lo kan hre em? Ring lo tute hi hrem hmun a awm lo tih te kha chu Bible ring lo tu zirtir emaw ring ho tawngka a ni. Tu zirtir emaw ring suh Bible ring rawh. Kei chu kan mi ngaihsan zawngin a an sawi kha kan ring a, Bible in sawi mahse kan awi tawh lo. Mi tam tak kha bum kan ni. Chuvang tak chuan Diabola kha paihthlak a ni ve dawn. Tu hnenah maw Leviathana leh Behemoth, Antichrist leh Zawlnei dertlakna hmunah. Chutah chuan thupuan bung 21 a lo thleng ta a. Tin, van thar leh leilung thar ka hmu ta a, van hmasa ber leh leilung hmasa ber chu tih boral a ni tak avangin tin, tuipui pawh awm tawh heng lo. Tuipui chu awm tawh em? Awm lo. Engvang maw? Tah hian kum sangkhat a ral chiah kha, tah hian second coming ah khan Antichrist, Behemoth, Behemoth-a leh Leviathan-a kha chatuan mei hrem hmunah paih nghal a niang. Setana, thli Pathian erawh kha chu Boruak Pathian erawh kha chu kum sangkhat phuar a ni. Tah hian buaina awm tawh lo. A chhan chu buaina siamtu ber tui cheng Leviathan chatuan meidil a paihna nih vangin. Mahse kum sangkhat a ral dawn khan Setana kha an phuar an phelh ang a, mi tam tak kha a bum leng a, Isua van atangin meiin a kang hlum vek ang. Chumi hnuah chuan Lalthutphah var mo rorel a awm ang a. Chutah chuan lei thar van thar a awm tawh dawn avangin lei thar van tharah chuan Leviathan-a chenna tuipui kha a awm tawh lo. Chumi awmzia chu Leviathan-a kha a awm tawh lo. A chhan chu a che amah a chenna kha ngai tawh hek lo. A chhan chu engvang maw? Amah ber awm tawh hek lo. Heng lo mi chatuan mi dil ah pei ni. Aw le khai atang khan Leviathan-a chu tunge tih kan hrethiam thei maiin ka ring a. Leviathan-a chu keima study na atang chuan tui a cheng a ni a, tui a cheng a nih avangin tui a cheng chu Antichrist a nia. Antichrist chu khuarkhurum mawng nei loah tunah hian awm mah sela a thlarau hi khawvelah tam tak a awm ta a, hun tam tak an neih tawh loh vangin a mizia hi tui nena inkungkaih i taksa ah khan za a 70 kha tui a ni. Antichrist thlarau ina hna a thawh theihna meidil kal leh kal lo vawiin kan sawi lo aw. An hnathawh kan sawi a ni. Rawngbawltu pawh telin, i rawngbawlna telin, i chhungkua telin hnathawh dan a ni. Chuvangin, vawiinnia kan zir atang khan Antichrist hi tunah hian nasa takin a thlarau hi hna thawk mek a ni. Chutah chuan harhna revival vawiinnia keng alhtu tura Lalpa'n a ruahman ten chung chu kan hriat a ngai. Nakinah tunah pawh i tawk tawh mai thei. Kan tawk a kan hre lo pawh a ni mai thei. Kan zir zel anga Pathian zarah Pathian thlarau thei lo min pui anga kan chakna ni lovin kan theihna nei hek lovin thlarau zawkin a tih ang khan thlarau thianghlimin min laih lan sak hunah aw hei chu chumi thlarau hei chu chumi thlarau tih kan hriat hunah mite tan awmze nei mite tanpui thei mite tan sal tana chan chhuak theitu kan ni dawn a ni. Pathian duh dan van. Hnuk thlatu, Shekinah Glory, van au thlatu kan nih hmunah van awmna hmun apiangah zalenna awm. Chu chu vawinia hian nangmah hi Lalpan a thlang che a ni. Chumi chu kan nih avangin vawinia Leviathan thlarau hi pawimawh em a ka hriat avangin tunge a nih tih kha kan han tan phawt chu a ni. Zir leh hunah chuan a hnathawh dan te kan zir chhunzawm zel dawn nia. Ngaithatu zawng zawng te Lalpan malsawm theuh chu rawh se. Ka lawm e.